phim chân te hi lo ni don se I chang cha kem ui mania ga film chan na chok do na mo với nên ni kha phim hin chang to mo ô phim gan chang a chu ke ma ko ya cái lăng ke rap klak ko ya nghe phim chân chu ta pa re ma te na ne shem re thei de chan chu do lo ke ole chibai le vek ole tu lain pujimia ti te Esther Hnamte te an lar khop maya kan hreveka pusi dina ti te demna tam taka oma chuanin pujimia hianin capsona ti hian da a ma lion changmai don kan da thange heng kan thlan tlin te hi X factor in ti siangna tel tura kan thlan an ni ma se van doi thak takin COVID-19 in min nanga Simon a hian voin thleng hian a khar ta ani zofa te zinga kan zai thiam te pho chho ve kan chaka wangin kanau ka fapa Josephan kapa ti ve topang kan in tho tro manga sen so hi atia kan hroi thei tak lo awangin mi panga te hi singriat theuh kan pe nge ani kan tum anga thila kal ta lo kha poi kan ti hle a thalak in dotin pakhat na Emmanuel hi asir bermi mi pa hi nia kan hriat angin tuna idol pakhat na ni ta khani panhina lal nun pui pathumna amte a pana jojoi parukna lal ruat pui ania hi mi tam tak te chuanin a hma post mangsi lo tu hnai ron post luai hi insawifiah tumna ti in an ngai boka amar chung